Kumsang nile pakat September ni som pakata Amerika thil thlengkha kan na hre theu ome Khamini Khan World Trade Center chu helho chuan an bom chia World Trade Center ba ka Pentagon le US Capitol Building po bei antuma masiva nei thlak tak kan ti don nge passenger hoina han be le tawangin White House ro ha chu han be thei talo hlawani kha Khami thil thlenga wang khan American tam tak chuan US sipai chu han zom sup mai ani ti chuan American lanau pang angreng tak mai Clint Bonnell po chuan American sipai chu zom ta atira chuan medic angin naluta medic han ti chuan damdoi lam thiam ti na haniang chu sipaya tan nu reiwak lawa chuan atho that ema wangin special forces a chuan nalut ta zuya Green Beret hi ain ziak danang chuan Green Beret ti niom takania hamero chu Green Beret han ti deuh maya alampo kan lam sual em lawang chumo ti chuan Clint Bonnell chu kovel mun sang deploy ania US sipai mun pui sang te chu afang kul ne le ani ti chuan kumsom ni le pali bor vel zet mai US sipai atan nuwa chuan tun mai mai khana ron pensona hetia sipai atanga aron ban nuwa hian anna tho dan chu chunzom zel duin vantlang chu tram kuya du vea physician assistant anga tho ve du ni chutiang chu doctor ni chia lovin doctor nuai hanni ve maya doctor tenen an thok ho thri nani physician assistant ni tur chuan lekha hazir le lokanga ya etiang ani wang hian Methodist University North Carolina chuan ain ziak lut vea tin chuan lekha hazir thale tani chu university a akal puite chuan Clint Bonnell chu mithatak mai ni nan soya azir laya po chuan aril ruwa pe viawa a serious le ni nan soi damdoi lam chu hatui ema a malam hun tur po chu ha suang tu fo trina a phur ve em bok azir chu hlan chu a ngak lel thei hle Clint chuan nu pui Santa Claus chu araya Santa Claus thi nu thloi ani Santa Claus chuan fashon na ron choma afanu chu tunai hian kumsom pakua bor velo pa ania Clint chuan ama fa ang mai in nain call train Santa Claus nen chuan fa an nei om zia lan ani lova Clint hian fa nei lo ma sela Santa Claus fanu chu a fashon ni ma sela a fa ang mai nain kola a mai na duat trina an chung ko po chu an hlim viau ni hian alanga pon lama tanga an lan dana chuan boina han nei ngai hriat ani lo heti hun lai hian Clint chuan in chu a chu san ngai mang lova a chung te hril lo chuan in atangin a chuak mai ngai lo ani ma se sipetra aron chu tak nuwa chuan a kho sakte po chu halo danglam ve ta dewa anu puine na in khata an han om duna an hanin mu ngun tak dewa chuan an om dan po chu a danglam ve deuh ni na lang anu pui Santa Claus hi travel nurse kan tiang chi ni in Virginia Department of Corrections a chuan na thoka heti ani wang hian Santa Claus chuan in po chu ha chu san zau thin reng ani a thona mun chu zelania misul tam tak nen po anin ron fo trina heng te wang hian Santa Claus museum po chu an ngai nat omte chiam lo ti chuan an chung kwa chu tiang chuan an khosa ve nol nola an fanu kum som pakuo pa chu ani nu pa chuan chen puin an pon lam landana chuan chung ko hlim ve pa ngai tak ni in an langani ti chuan kumin kumsang hi somni panga January ni somni pasari bor velania Clint omna chu an hreta hau lo mai aboti an riat chu takki chu January ni somni le pariat khania Clint chu Methodist University a chuan zinga classroom kaltu rania amairo chu haron kaltlat silo ane midang class kallo te chu zirti tu te chuan enga te wakan ngai lova amero chu Clint tairo chu zirlai series tak maile a zirlaia in pezo tak mai ani wangin zirti tu te chuan aron kallo ringot mai chu mak antia aron kallo chan ani chuan a soi box silo chutiang zirlai thanhem ngai tak mai aron kallo taringot mai chu university thunei tu te chuan mak antia ti chuan university thunei tu te chuan Cumberland County Sheriff nena chuan Clint Bonnell bo thu chu han va reporta he minute tlai lama ve khian Clint Bonnell bial nu chuan police te churon biin abo thu chu aron report vele tane
ti chuan Clint Bonnell chuan bial nu alo nei reng mai ani ti chu kan hreta eng ti zia Clint Bonnell chu boringot mai nge ani nupui fanau nei reng sia ngai zong alo nei reng mai te chu enge mom zia le kan chui chho do nia ti chuan police te po chuan an report don chu bo zui ngalin Clinton a om nalam chu hanron pana Clint a kar chu an in bula kong sira chu na lo dinga an ni ho hi chuan driveway an nei maya driveway chu keinin a kan hriat thiam thei dan tur chuan garage po ni chi silo kongpui vantlang kongpui vapo ma motor handin ve thei mai na turang chi kha hani berang chu chutiang driveway chuan Clint a kar chu halo dinga an in atanga hlalo te ti na ni chu a kar chunga chuan a school bag te po oma a wallet po a chunga chuna om a bung rueng kim mai chu a ngai na lom veka tu mai nan lak sak lo ma se Clint a ber chu a om bok si lo ane ti chuan police te chuan Clint anu pui Santa Claus chu an beta Santa Claus chuan a ma January ni somni pasari zana chuan ama le Clint te chu fit for life gym an kaldun ti asoya gym atranga an ho nuwa chuan an ni pani chu lir theya a hrangin an kal ti soi boka lir thei hran ve an chuang ti na ni ti chuan Clinton chuan Methodist University chu apan suita ni in anupui chuan a soitlat mai chutia Methodist University lampana ain khaliam tak nuwa chuan Santa Claus chuan apasal Clint chu a muta reng lo ti a soi boka ma se thu tammero chu Santa Claus chuan a soidu vak lo ani police te po chuan Santa Claus chu biak harsa hanti deuh vioa a thu soi te po chu an ring hlel ru deuh tlat mai a chan chu Clint a kar chu Mercedes Benz ni in anin bulloka chuan a parka University a zana hawakal chuan engtika nge aron le tien zota Santa Claus chuan engma a chinchanga hriat zui to lo thu kha ha soi boxi University lampanin Clint chu a kala aron hole ti nania a omzia chu a kar chu a bula a kar la chu anin bula chuan omsi in aron hole ti nania aron hon le chu engwange Santa Claus chuan a hriat lowang Santa Claus la chuan aron hon lai om reng ka hrelo hati mi mai boxi tin chulawa thilmak tak mai pakhat halawma Santa Claus chuan engwainge a pasal bo thu chu police ne na a report lo thilni dan phungpa ngai chuan kan ko puite an bowemo an chinchang kan hriat lo chuan kan mang ang thrin ani ngaya ma se Santa Claus ero chu ha mang ang ve lem lo ni na langane amma kan soita kan khan police te chu Clint a bial nu in aron biani kan ti to kha Clint a bial nu ma ang chuan police te churon biin thileng kim mai chu haron hrilfia detective te hena chuan a thil hriat zong chu haron hril vek boka henga thuron soite hi investigation atan chuan alo poimo em mai le ngal he Clint a bial nu hi a ming chu Kelly Edwards ania ani hian a thu hriat zong chu detective te hena chuan soin detective te chu ha puina sa hle Kelly Edwards tu soidan chuan Clint a chuan January ni somni pasari tlailam darnga borvela ani churon tlo ti soya hetia Clinton Kelly Edwards havarim lai hian Clint a chuan attorney chu a mu thule anupui chu thren adu thu te hasoya danang thlapa anupui chu thren atum thule Kelly Edwards chu nei atum thu te po asoya ni ome chutiang chuan Santa Claus thren tur chun roman na halo siama thileng kim chu Kelly Edwards ne na chuan a hril vek mai ne chutiang ani komzo nuwa chuan Kelly Edwards te in atang chuan ani chu kalngalin Methodist University lama chuan akal zui ta ti Kelly Edwards chuan a soya University atanga a hon nu tlailam dar sari le milsomnga pathum bor vela chuan Clint a chuan message ron thonin ina a hoto thu aron hrila tin chu mai baka anupui Santa Claus nena chuan in thena du thu te po a hril ani ome chung thu zong chu Kelly Edwards chu message in aron hril veka Santa Claus ne na anin biak zo nuwa po chuan khumlama akal thu te po soin amut don thu te Kelly Edwards ne na chuan Clint a hian alo hril vek mai ne chuti ani chuan Santa Claus khan ina aron hon lai hriat lo thu soi khan a in tia
ma se Clint chu ina chuan hong ngei ti chu ha chiang ta message te po chu police te chuan an en veka Geliat Wars chuan dot a soi chu arin lawa finfiana hanei thazok Santa Claus chuan dot a soi ni nge in alang Clint chu ina hongin khumlama po muturin nakal nge yani ti hriata Clint chuan chumizan chuan in thren adu tu chu Santa Claus nena chuan arhila ni ti po a chiang mai chuti ani chuan Santa Claus chuan apasal chu thren a hlau luata a chunga thil thalo hati ta em niang police te chuan Santa Claus chu an ring hlel tran ta ti chuan investigator te chuan an cell phone record te an hun man dan te an email zong te po chu an check ta vek mai ne Kelly Edward phone zong po chu han check saka chuti anga han check na tang chuan Kelly Edward chuan do ta soilo ti po an hre mai Methodist University lama te po chuan vakalin chuta chuan Clint chu avalutin avachuak nge ani ti chuan finfia ta boka Kelly Edward thu soi te chu haladik le ta zelbok Santa Claus chu arin hlel om ta tul mai chuta investigator te chuan Clint chuan chumini vel chuan tuma a belo ani ti chuan hrechuak chhozela chubaka abial nuina thila ril sang te chu an la khom boka tuna chuan mi bo zong loin ruang zona ngai ta ni te in anin hriani Clint chu dama mu anin beise ta haulo maya chuti angani wang chuan police te chuan court chuan sarsura ran dila ti chuan Clint ta in chu January ni somthum pakhat chuan investigator te chuan an vadap thale ta ne ti chuan police te chuan in chu an han dap ta le thilmak sak tak mai an huta Clint ta bek te chu silaya ka ni om tak mai hian alo chen nei noi maya a bek mai ba kha chuan a laptop te po chu silaya ka na hma ni om tak hian alo chebok chuti ani chuan in chunga chuan poikhoi na le tharum thona a thleng ngei ni in nalanga chu mai ba ga silai lek na hma an hu bok si Clint ta chu Santa Claus chun a kap hlum em niang Clint ta bung ro dang zong chu a bo mi alawa a mai ro chu a cell phone ro chu a bo thungani tun laia chuan mitin mai hian cell phone hi kan taksa kan be tir deuh reng maya cell phone tel lova chu ki chu kanom mang lem lo chu tiang ani wang chuan a cell phone bo po chu police te chuan mak an tiang reng dewa Clint chu ina tang chuan a chu chu an ring chi a box silo an rin dara chuan chu phone a chuan information poimo tak a om ni nge in an ringa Santa Claus chuan a thuk ru ani te po an ringa ne ti chuan Santa Claus chu police te chuan an chui zui zela February ni khatalo ni chuan investigator te chu Virginia chuan an zinta chulai hmuna chuan Santa Claus chuan in nalo neya chuain chu police te chuan an dap du ne Virginia State Police te puinain Santa Claus in chu an dap ta a kar te mai baka a in lo ho te a cell phone te po chu han check uluk le hetianga Santa Claus ina police te an chet vel na hian Santa Claus chu thu zo fi ani boka ani po chuan Clint ne na ngai zong chung changa anin hau ngai thu chu ha phata bik lova Clinton bial nu anei san chu Santa Claus chun a hret hiam lo ane hetia in hau na po hi jima ani thu te ha soya abo mania jima han ka line ani pani chu anin hau ni in Santa Claus hian a soe ti chuan investigator te chuan ani nu pa chuan har sat na an nei ti chu han hret chuk ta phota ngai zong chung changa anin hau ngai tian chiang tabok chubaka Clint ta chuan anupui thlen turin ruam man na siam ti an hrelet ta zela tin chu tiang zong hriat tak nuwa chuan Clint ta chu in lama ron hongin aron hon nu reilo te a bozuya chu mai baka in chunga chuan silai kana huma te an hu boksia an kes po chu an hrual mum chho thei don tranta chu kes chu an rin ain anamai lo don riau hetia investigator te na Santa Claus chu an lo chui vel mek lai chuan van nei thlak tak kan ti don nge van dui thlak tak ni zokang February ni som ni panga chuan tu te mo chuan dila hian thilrap thlak tak mai an hu chuak lau mai January ni som ni pasaria bauta khania February ni som ni panga
abong nu thakat don ti na re chu gay road bula dila chuan tu te mo kalvel ho hian ruangan muwa chulai mun chu clean ta te na trang chuan mel thum bor vel zeta hla ne chu ruang chu tuya chuan ron langin kutle ke ero chu anei to lo thunga ani chuan arangin 911 chu hanon call jing ngal police ten hena chuan chu mi te chuan ruang tuya ron langan mu thu chu hrilin ke anei lova ban po anei lo ti te han soi boka tin chu mai baka lu anei lo ti te han la soi le ta zel police te po chu arang theyang berin an vakal ta chu ruang chu tu ruang nge ti an vazir chiang ma se alan dana chuan tu ruang nge ti an hre thei mai ri lo ti chuan police te chuan a DNA sample te chu lain North Carolina State Crime Lab chuan an thona chu mi nuwa chuan an ni hian Armed Forces Medical Examiner System chuan an thon le tabok a chan chu clean ta chu sipaya lo trang to thina nia an ni chuan an hriat ol saman bei se ne heti hun lai hian Santa Claus chu ringlel ma sela police te chuan an laman chung lowa amero chu tia DNA test te sipai hun puya han thon ta ka chuan mars ni som ni pariata DNA test chu result aron chu ta chita chuan chu an ruang mu chu clean bonela ruang ngai ani ti chu han fin fia ta ne chu tiang an fin fia thei ta ka chuan anu pui Santa Claus chu han man ta Santa Claus han man ni hi ni som ni pariat DNA test result an mu chu nu ni khat na mars ni som ni pakua ane ti chuan Santa Claus chu first degree murder case an or tira chu mai baka ruang ati chiata fin ate ati bo wangin case rip tak an orbel tira an voi khat court na chuan prosecutor te chuan Santa Claus chu zel chu san phal saklo turin just chu an nge na just po chuan alo rem ti ve mai bok chutiangan ti chan chuang dang wang ni lovin clean ta chung te tu chu Santa Claus tan chuan an hlaom thei an rin wang te po ani ma na ti chuan prosecutor te chuan just ne na chuan thil thlen dan turo mang te chu an han soya Santa Claus soi ma chuan thin thlen dan turo manga an rin te han soi chuak ta clean ta chu a bial nu in atang chuan Santa te ne na chuan wakalin Santa ne na chuan in thren adu thu chu ha wasrila chutia apasalina arin lo tak maya in thren adu thu ha han soi ta ka chuan Santa chu athin lo rim ta em maya clean ta bial nu keli Edwards chu athik ta em mai ni chutiang ani wang chuan apasal chu putlak ngai adu ta ti chuan in chunga chuan Santa chuan apasal chu ha kaplum ta ni in nan ring chumin nuwa chuan apasal ruang chu chandarin ani chuan anina tranga melthum zeta hla dila chuan apai ta ni in nan ring ani fin fiana om theyang ang te chuti chin apasala phone te po chu ha thuk ru ni in nan hreboka mase police te chuan fin fialo zona pakhatan lanei chu heng dang ni lovin apasal ruang chandara anina tranga melthum zeta hla wata chu aniang me setan chuan thil theilo ni in nan hria ama maya ti chu han ring lo ani chu wang chuan Santa Claus hian puitu anei ngei po an ringa mase prosecutor te na an ngai dan an soi chu te chu thutlinga jat chuan ala pom tlat lo achan po heti hun lai hi chuan Santa Claus hi tual that tuanga pu ani ve maya tual that tu ani ti fin fin amumal tak ala om theilo ani amma hian thil mak tak mai a thleng boka investigator tena clinta ruangan huwa clinta ani ti an hriat ma khan Santa chuan legal request chu court a alo thelu ta court hena chuan clinta bungru te chu nei tu ni na halo vadilani amero chu thil chu annuwa chuan asut le ta thoni a soyania mase apasal bungru te chu ani chuan chu ve ngai chu halo tum ni chuan alangani engpo ni sela heti hun lai hian North Carolina chuan mi puitam takan chenga chungte ni wang chuan Cumberland County chuan mi pui ain kol ne toklova an court system po chu amuang hle ramchang kang kan han ti thin tak nain sarkar thil hi chu ramchang kang a po alo muang zel chu lo ni trial po chu han nei ngun viau turin mi pui chu an tam ma thubui rem tura tam box si an duangin roren la chu an ti chak thei theilova heti hun lai hian prosecutors te chuan evidence chu
nei thatok lei na in ria sign up thu soite an text message te an cell phone data te tin chubaga CCTV record CCTV footage te silaya in beina nu ma te po chu police te chuan nei in an in ria chumai baka clean ta ruang po chu clean ta ani nge ani ti te han fin fia heti hun lai po hian saina chu zela chuan chu zalen theilovin alo la tang mek bokani clean ta chung te chu an thinarim me ma achan po ani chuan a hmalam hunatan thil tam taka ruaman a unau nu chuan a hmalam hunatan thil tam taka ruamana exam be turin lekha zirboka mitrapa ngai tak ani boxi anupui hian engamo harsanna asiam sakjok ni in karinga ni hati ama hretu reng chuan clean ta chu mitratak ni nan ria university a kalpuite po chuan an fak mmc amai ro chu soita kangin ramchangkanga po code system hi hala muang ve hlaya kumin kumtir lama he thu hi hriat chuani ma sela court chuan he thu boi hi ala chingfel thei chuang lawani ole tunrumatan chuan kan case chu khati zong khani phot mai ro se atop thlelo thlir zowain kalongma lodamla officialula pathin remati chuan video dang nerin mule thuai kan tum don nia